Ka channel lungril ka dawn thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek ule. Khawngaihin subscribe button kha la subscribe ve lo ten min han hmehsak leh theuh ula a lawmawm hle ang. Tun tumah chuan Mizo tena lo kan neih dan hla ka rawn chhiar dawn a, tin. Tlangram buh seng lai leh Aizawl leileta buh seng lai te a rawn ti lang bawk dawn a ni. Thirtute uluk taka mi lo ngaihthlak sak leh turin a rawn ngen nghal bawk a che u. Hnamchem hriam leh fang ur fun nen um tui khaiin Tawnrel Valan sawmfang hun tur ram tuk rel e. Tuk chhuak ni tam tuan tul liamin Mauru hring hmun hnam chem lenin Chauhar len buang a tuk zal e. Tur ni hnuaiah puan ang phovin Khuaisan tur ni herin a ur. Sen nei hliau hma chapchar lo ni. Chapui char nan ni tam a nghak. Vahsan lak zawh chapchar aw len. Laifei chawiin ram chhuah rel e. Chapui rawh hnu kang mang chhepin sen nei hliau e mangkhawh rel e. Thalchar turnipui hrang hnuaiah fang hmun kangvar mual suar tuanin changchi vawr e thaleng dawnin sakhmel eng pawh a thim riai e. Kawltu chawiin hnuhkhawih an tul, tuan an bang lo kumpui linglet. Malza sawmtu fangrawng an ko. Kum sul herin vangpui lo thleng, fang an hmin e, an kur diam e. Khuanu malsawm fang an lawr e. Khati zung kha a hla chu a ni a, tichuan a hla nen a behbawm chi hrang hrang te kan thlir zui ho dawn nia. Vawi ni hnih October 2024 ni lai ni aw buh kan seng tan a ni. Hi tilai khian Lalthansangi te Pu Ruma te Remmawi te Pi Vani te Pu Tluanga te eee an tang nasa mai hei in ri hut hut mai ni in bei tak tak teh se kaw duak duak mai. A chim in a chim hem hem mai ni em a khat zung zung mai khi pu Ruman a lo thiar khawl a he lamah hian tlangval zau te an lo chi sauh sauh mai khi a lam in a lam der der mai ni aw a lo chil zung zung a ni khian. Vawiinah lak zawh vek kan tum a ni. Awle, hei hi Phaizawl buh hmun a ni ve thung a, leilet buh tihian leilet buh Phaizawlah chuanin zawl duai mai a, buh seng te pawh hi a nuam a, hmun rual rem mah a ni a. Tlaram lo neih buh seng ai chuan buh seng te pawh hi a sawt bik a ni. Ehh hei buh te pawh lang cham duai mai a lei let buh hi chu hi mawi hle mai. A hmun a kal ve tam tak tan chuan a chak awm viau ang. La kal ngai lo tan chuanin a bikin khawpui mi te chuan hetiang buh hmun hi Mizo lo neih dan tlaram lo neih pawh ni sela la hmu ngai lo tan chuan thil thar a ni a, nuam hle ang. Aw tihian buh hi an seng zawh ah an pho ro a, tihian tam takin an chap darh a, an pho a tihian an her hmain pho tan hi ngai thin a ni. Aw tihian hei hi fasual a ni. Hmanlai kan pi leh pu te Mizo lo neih dana kan buh thit faina, chhem faina pawh tiang kan ti thei ang chu a ni a, fasual an ti hei hi. Tichuan hei hi buh herna khawl a ni. Tha khawp mai hmanlai chuanin buh denna an siam thin a, kut a denna te ke a denna te a awm thin a, tunah chuan khawlin a her tawh her chur chur mai tha hle mai hahdam thlak a bik khawp ang tunlaiah chuan hei hmanlai te chuanin an pho ro a pho ro hnuah an leng thin kha a ni a hna tam bik a tunah erawh chuan hei khawl hmangin awlsam takin an her tawh a ni.